ole thir tu te ei in muang hian ka YouTube monetization hi hei a buai tlat mai ti hian voi thum voi level chu enge account change thak turun hei aron lan dan ka thiam nei nuai lo hi engtia han ti tur nga in se chon honga in comment vela amo ati dan min lo sil teu hei ka buai ni hi hei kum khat don ka boi pui to tun thlengin kala ti hlei thei lo chu nia engtia han ti chi nge niang ti han en wang ula ti dan min lo sil teu hei ka bang bo khop maya ka thiam dan chikimin ka ti to ma se eng ma om zela a om thei lawa chu bang chuan a hria chuan khongai takin min lo hril hram teu comment vela khan mo ti dan video velin nei chuan video vel nei chuan in video te haron share ula ati dan min hrilh thei chuan ka lom mo tang ti